tuna Minecraft kan lo khel atran to dona kumchang he som ni panga kum tharan ya tuna Minecraft korong khel tur hi athar kala khel ngai mi alo ania 1.3 to 1.4 ti anita chu tuna he mizo let's play kan ti doni kan start tanga te war ha kalo khel don ta ni chu kan mun hi khoi bai ni o enam tuna he kan mun hi plain biome ne chuan daisy train kan start bok ta ni chu pon area nia pon area chu chin chiang kha la kan spawn area nia helai lava pool om lo me ta kan du reporter te pokha siam thea ka chu mo lo la ki village kan lo nei reng me a kan spawn atang a bok lo wa village kan pan photanga chuan eng tenge tun episode a hen eng tenge kan ti don ti ha ka soi juai don ni chuan lai thing hi kan langa thing kan lak pa hian thing hi Minecraft a chuan poima ma antinan tool siam nan te le enge build nan te in sak nan te pokhan tangkai ni chuan villager bullet spawn thei hi thampera at lukom lawa chan chu resource kha antinan cho te hei hui hebel te lom ta hebel te hi hui ta te kha kan chan te hui kha bread ta chhanga te kan siam ti kan chan tir le te khan kha ani dan nia te khan crafting table le stick kalosiam tonga crafting table kan ya stick paria ani bok to na chuan village kan han check tak main upgrade kha ka siamanga tuna hian pickaxe kalosiam do na thing manga siam ani do ni wooden pickaxe ani ta ni yan lung hi adai omang tu man ro dai omang tu hakan lo la bok nga ni ruk hi chu tok me te khan ni ruk lung kalo la thai kalo la cobblestone ania hi boulder la ni lo ni te khan pickaxe kalosiama achievement kan nei ta getting an upgrade ti changkang na ti changthum na chuan x kalosiam lenga adang hi chu chuan ka thei ngil mi alo tu chu furnace ani hi kan thuk ani thuk kha siam thei ngil lo kha tha chuan ka game rong khel dan tu chu Minecraft let's play ni do na mong changin man mo loin kan ron khelanga so lai sop so sure ken ro lo me so kala bokanga chuan hi fishing te sangha te lo oma sangha te pokha kan ringa chuan hui te oma chuan soitong khan englo om ta ni lava pool kha om ta kan soi thei kan soi mai thei chuan in village ho hi kan check phot don mi hemi village khuwa hi mo village
on hi nge nei apple panga oak sapling mo pahnih poppy pakhat le feather pakhat chuan chest pawh hi kala dawn ani khum hi chu tiang lo dah ho tang iron galen ma oma ta pawh hi hui ta awm bawk a hui hi stack tila awmna hmun hi pakhat pahnih a awm a helai hi pathum na awm bawk a helai hi pali na awm bawk a chuan he lampangah hian pangah na awm bawk a te thawt deuh chuan hei le root border ka hmu nual mai ka va pan lok nge lut te kha awm dawn em lut ha ka check dawn ni ti kha eng tinge a complete mai the maw pakhat pahnih pathum pali panga awm anga chuan hei thiangai ni crying obsidian hi thiangai ta hi chu ngai lo a aya mekma block kan rah pal chu a ani pawh se gold pakhat a awm a pahnih zawk gold block hi pahnih a awm a chuan khulai nge chest awm chest hi ka van dawi deuh nge chest hi a awm lo min le nge a inthup le chuan a inthup palh takin sawhdur shovel ha kan siam anga helai hian a awm ni chu awm lo deuh ni porter tanga helai bor vela maw helai bor vela hian awm tur ka ringa lamah chuan awm lo a an check lawk nge ta pawm chuan lo lai deuh hian awm em ta pawm lo a awm lo min le saw le mu hlau mai ta hi che saw me obsidian pakhat kan nei a flint kan nei bawk a golden pickaxe nei bawk a thawpal chuan pawh nghah zung zung dawn a silk touch hoe kan nei a fire aspect kan nei a thal tuk chuan bane of arthropod ani hi hei chu creeps and creeper te spider te kha mi tha nan tha chak deuh na ning chu damage ana damage a double ta ni chu attack speed pawh ranga xc attack speed hi mawng zawk ani hi chuan fortune 3 ka nei a chuan tikhan chest hi kala dawn a kala deinga tikhan chuan tikhan hei hi room porter chu ni ta ni chuan village tunah villager ho kan check dawn ni chapein voin chu day 1 hi chu tian atlang thlir na te kan nei anga tichuan day 2 tang khan kan mo tur ang lak khom na te kan nei anga chuan hei nge hi eng block nge kha block cartography ani cartography lampang map zir ho ani na ta hian map khan an join ta hei empty map kan hmu le a chuan a pawimawh ber chu compass hi ani a kan awm e compass ani a tikhan compass pahnih le chaw bread chhang paper hi kan bawk dawn ani chuan tikhan kan hmu tur ho kalang a chuan chest hi kala bawk anga chuan thing hi kan kit leh lawk nge lai hi tun kum chu ti tak zetin ti toila video pawh kha tun kum chung zong khan video kha tam theng ber kha siam tum bawkila chuan tunah hian hei hemi inah hian chest ka hmu le a tiang inah hian chest hi awm tlang pui a eng tinge
thì khan chhang le oak sapling kalau mu le ta ches poi kalang hal don bok ani chuan a village thatna chu tiang hui te hi oma hui thi kalak mai in khi lampang fe hi en chinila khoya nge in ka sakang ti kha zona lian ber kha nia starter house khoya nge kan build tang mo kha apoi mo ni enderman oma enderman hi chu nei vak lo teng ni om turu pasi hei zan hnai do na zan nei mai in kan endo tuak nge chuan village han du le kan bek menga ni lo pon zana kan tleivar meng du le khai ka son te ka mel du le re lo chane ka son ten ka son chen nge ei ke fania tuna chuan engmai preparation ka nei lo wang ka kal lo wanga chuan mun chu min lo ka che ha ei flower mountain flower mountain ni ha flower mountain có đây nghe base xiêm nan thang hello Artu in Artu hikalak in phasak tro an phale so ni tla do na lai mi hi flat area kulai ku thang in saknan le tro tui pui mu thei do na a ham bridge te po siam thei do na chon hei hi sangha deal kan deal ve ni don ni chu tuna hen monster ho hin lo spawn che lo nge ka lo khat lo tong lo an spawn ha an tam la me village lampang pan vo de la ti khan zan chu kan re bo de don ne spider tuna ka first battle monster ka first battle Spider-Man au các bạn tải bối tiểu ra ha chú là cả đầu lút về rồi mày cho con em á zing chỉ bay phép gọi nắng đi bỏ zing chỉ bay lên bông tiêu zing chỉ bay lên thì khán hay chú bắt qua tan cần đủ tóc phát mấy đòn nha bắt chú chú vĩnh sản là mà các bạn không có lại mấy đòn nha